sen sang hi emi hi lungdam na thlen tu ber ani boka potassium hian in kan taksa sodium tamlut tuk wanga emi blood pressure sang tu te aveng theya GH lema potassium tamna thlai na le thei tharlam ei tam poimo a heng balhla alu kolbara don fo bean thlai na hring dukang chi te avocado ziklum parbor fanghma broccoli tomato strawberry spinach pa chi chuan tui fin riat sa sangha an ti te hianin potassium a pai tama heng thele thlai zinga a engemaw ber te hi ni tina ei poimo a chawhme a chi kan albak chu thleng ko tlanga chi in chopa lia lo tur ani thleng ko tlanga chi kan chopianin chi ei tam ol bik ani hei thi sen sang nei tan hianin sodium tlemna chi lo na kan ti ama heng te pawh hi chi pa